mi hi khongai tur kan khongai em awang hian mi te trol lo tur an ril ru na palang a chung te ta na hre om palang ti te ngai tu tur tu zai emaw kan met chuaka zai thiam kan ti zawng a lo ni lo pal te pawh ni thei zai thiam ka ti lo thu ziaka kum khuam to tura da kul te hi ami khongai lo thla ka ni hepa hi henu hi zai thiam ka ti lo ti ai chuan tan ngai thla ka nuam lo palang lo chir ve ta se chung te pon zak palang ti awanga kha ti te kha ti lo tur lo ni mi khongai na chan tur hi lo tam na tuk mi kan khongai awang te hen rel lo tur te hen lo ni mi kan khongai awang te hen social media te hen phim khur tur lo ni ka hriat lo line mi poi ka lo soi palang ka hriat mi lo laia ka thil soi awang hian ka thil for uat awang hian mi zan mu thei lo ten lo om palang ti te hi ngai tu tur lo ni mi hi khongai tur an za omani mi hi keima awangin ka motor khuchua awangin tu te moin har san nan tok palang ti te hlau tur mi hi khongai tur min man palang ti ringot ani lo dan zum na tur te hi khongai na ha chang hin lo in tran se lo di kani mi khongai thei tak te chu khongai la hlo don i suan ti poisai na lei thei lo thil te ni hlo tur li suan a soi hi thin lunga thiang him te chu ni nga tholi